Hmara chu ka hming khan rawn lam sual deuh a, Lallianmawia Pachuau tih zawk tur a ni. Hriat a har lo ang chu maw tiraw ka hming chu zaithiam hming kha ania Hmara chu kei erawh chu zaithiam lo zawk ka ni tih kha kan han sawi duh a ni. Awle hun hlu tak mai kan hruaitu ten hun chep tak karah min han pe ve a, an chungah lawmthu kan han sawi a. Hei helai Aizawl Central Church hi ka kohhran tia ka lo sawi ve thin a ni a, Pawl 12 kan kal chhung zawng hemi kohhranah hian ka lawi a, Khati laia min hria a, tuna nupui pasal la nei lo chu senior ve tawh viau mai thei a ni. Tuna thalai rual tam tak zawk hi chuanin min hre kher tawh lovin ka ring a, ka kohhran tia ka lo sawi ve a ni a. Tichuanin hei tun tumah hianin kan rawn kalna chhan chu Aizawl City Crusade inbuatsaihna atan hianin Aizawl East Circle hian I Bible study pe turin min rawn sawm a, chu mai bakah hei kan nu hianin naute nei an tum hnai a, kan neih hun kha kar leh chho hi an nih bawk si avangin kan tan a remchang em em mai a, helai hmunah hian Aizawl City Crusade ground work nei pah bawk si, naute neih inbeisei pah bawk si a rawn kal kan ni tih kha kan han sawi duh a, tunah hian Ramhlun Ramhlun vengah Bible study ka pe chho mek a, tichuan tun kar a kar leh chho te pawh kan la awm turah te pawh kan han ngai a ni. Tichuanin hei helaiah kan rawn inkhawm a, Kohhran hmel pawh danglam chak khawp mai, ka inkhawm khat khawp mai a, Aizawl kan kal chang pawh hianin a programme avangin hmun danga kan inkhawm a ngai thin a, hun awl kan nei hlei thei meuh lo va, tun tum erawh chu a free, ka free khawp mai a, chuvangin helai hmunah kan rawn inkhawm thei a, Kohhran hmel pawh lo danglam nasa, hmuh nuam ka ti tih kha kan han sawi duh a, tichuanin tunah hian kan awmna hmun hi Biate-ah Kan awm mek a, Khawzawlah kan awm char char a, Khawzawla kan awm hnu kum nga kan awm hnuah Biate-ah kumin April khan kan hotuten min sawn a, tunah hian nupui ka nupui nen ka fapa pakhat nen ka nu leh pa an awm bawk a, chutiang chuan hun kan hmang mek a, Pathianin rem a tih chuan hei tun Mahni Mid-Year Mizo Conference Executive Committee khanin Pastor a ordain turin min recommend ve hlauh mai a, a lawmawm viau mai a, amaherawh chu Pastor a Pastor ni tura han in recommend chu pass class ten pass lawm ang han lawm chi kha a ni hauh lo a, rilruah khanin a lawmawm viau rualin insitna kha a rawn lang lian nghal a. A, class ten kan pass a kan lawm ang a han lawm chi chu ni miah lo a nih hi a tih kha ka rilru an rawn lang a, chungte chu kan han sawi lang duh a, e kan han sawi duh lan duhna chhan ber chu he kohhran chhul chhuak ka ni a, he kohhran chhul chhuak zingah a pastor ordain tur te Pathian rem a tih chuan awm chho ve dawn tih te kha kan han sawi lan duhna chhan pakhat a ni. Hun ka nei tlem a, ka sawi zung zung ang a, i sawi tur ka ngah e, enge ka sawi ber ang tih kha ka ngaihtuahna hian a rawn awm a, i thlan thiam a har khawp mai a, chu laia ka rilru rawn lang lian hmasa em, a rawn lang lian hmasa ber a chu tunlaia hei thalai kan ni bawk a, zirtirna hlauhawm em em mai pakhat chanchin hi han sawi kan duh a. Chu chu hman deuh hlek tun te pawh la ni ang chu. WhatsApp, YouTube lamah te pawh viral nasa a, chu chu enge kan tih chuanin kan Miss Mizoram lo ni tawh thin chhuan vawr em em mai ina a rawn puan chhuah kha kan hria maw? Isua kha an kheng bet lo te tin a lo mi khal tiraw? Isua an kheng bet lo va, 11 pek te pawh kha inthluak insuk sak cheu a ni tih kha a ni. Tichuanin enge a sawi tam leh a sawi dang leh kha ah sual sual sa in ni tih te khan in inzirtir a a tia min nuih sawng reng khawp mai a, khami chungchang kha han sawi kan duh a ni. Tawi tein ka sawi ang sawi chip chiar a chak awm khawp mai a, mahse hun a rei loh avangin kan awareness atan a nih chu maw, awareness atan Pathian thu ril tak tak chu pawh ni chuang lo tunlai thil thleng a han sawi kan han duh a, khami zirtirna kha eng zirtirna nge kan tih chuan New Age Spiritualist kan tih zirtirna hi a ni, New Age Spiritualist kan tih zirtirna hi a ni a. Hei tunlaiah thalai te hi kan thluak a advance em em mai ni. Thil reng reng hi a thar zung zung, a inthlak zung zung mai, kan fashion te a inthlak a, kan music ngaihthlak duh zawng a inthlak a, kan khawsak dan phung hrim hrim a inthlak nasa em em mai, kan motor duh zawng, kan bike duh zawng te, kan car duh zawng te a inthlak char char a ni. Kan thluak khi a inthlak char char avangin company hote pawh hianin thil thar khan rawn ti chhuak zung zung mai a, kan tunlai mil hianin marawh chu thil inthlak ve ngai miah lo, hman atanga vawiin thlenga thil inthlak ve ngai miah lo eng nge an tih chuanin kan sakhaw vawn hi a ni. Haw, Kristian te tan chuan kan rinna hi thil inthlak thleng ve ngai miah lo a ni ta a nih chu. Chu thil inthlak thleng ve ngai miah lo kan rinna chu Tunlai thalaite zingah thil dang dang a inthlak thleng, a inthlak chak lutuk avangin tunlai thalaite zingah chuan kha kan rinna inthlak thleng ve thei lo a kha, inthlak thleng ve ngai lo a kha ngaih theih lohna a awm ta nih chu. Kan rin dana Jakob-a han tih ni chu hlui lutuk a ngaihna kha a awm ta nih chu. Hei ka fapa pawh kum hnih leh chanve mi lek ania. I am a Batman a ti tawh ni maw? Tunah chuan kum hnih leh chanve khan Batman a chanchin ka zirtir ngai miah lo vei khat mah. TV ah pawh kan entir ngai lo va, phone ah pawh kan entir ngai lo, phone pawh khawih kan la phal lo a. Mahse la khawi atang nge Batman a kha a hriat ka hre lo reng reng a ni. I am a Batman a ti a, Bawihtea Batman a ni lo, Davida ni rawh kan ti a. Davida ni zawk rawh kan ti a. Davida chu maw a ropui lutuk, thil ti thei lutuk a nia, a chak lutuk a nia, sakei bak nei pawh a pawt sawm vek thei te kan tia kan han sawi bawrh a, chuti chung pawh chuanin ni ka ni duh lo, Batman a ka ni duh a la ti zel tho a nih chu. Kan sawi tum taka chu sakhuana kan rinna Davida tunaiah eng nge kan ti ang games ah pawh Superman, Spiderman ah tam lutuk A tunlai games ah hrim hrim ah pawh movie ah pawh ni sela thil kha kan hriat phak loh keini pawn a tam tawh lutuk a, khatih laia Josepha lo la tih kha chu thalai te tan chuan a hluiin a thing em em mai ni. Chutiang ang a nih avang chuanin tuna kan sakhuana hi kalsan a hun tawh, a hlui tawh, kan nu leh pa te sakhua hi hlui tawh an ti. Mahni duh dan dana awm kha an thlak hlelh em avangin sex chungchangah te, politics chungchangah te, ruihhlo kalh kawngah te mahni ngaihdan hi a dik ber, kan thlir dana hi dik ber. Midangin a min lo sawi dan hi chu kha kha kan nihna a ni lo, a dik ve tho, thu dik lo a ni miah lo kha kha maw. Thil dik ve tho a hmang khanin mahni nihna hi a rawn promote ta a nih chu New Age Spiritualist ah chuan maw. Chu chu a hlauhawm em em mai ni Kristian te tan chuan thalai a bik tan hei motivational speech te pawh a tam em em mai motivational speech ah pawh i nihna kha in hre chiang rawh nangmah kha i pawimawh ber midang nihna midang in an rawn sawi dan kha kher reng reng suh thil dik tak a ni chu chu dawt a ni miah lo amaherawhchu kha khan in mahni indah pawimawhna maw self con Consciousness te an tia maw a, an an tawngah chuan mahni nihna kha inhriat chhuah ngai an tia. Meditation te an uar lutuk. An inngaihtuah te khan meditation hmangin an tia. Mahni nihna inhria ang. Thil reng reng kha sex ah mi ten i i fihlim lo avangin lo sawisel pawh ni sela kha kha i nihna a ni lova, mahni inpawm rawh an tia. Meditation hmangin an infuih nasa a, hei yoga kan tih te pawh hi chung a nen chuan inkungkaih chho vek a ni. Mahsela, kha kha thil dik tak ni si, Pathian duhdan kalpelna a ni tlat mai a ni. I a pawi em em mai a, chu chu kum zabi sawmhnihna an rawn her chhuah chiah khanin, an rawn her chhuah chhoh chiah khanin hun tharah kan awm tawh an ti a. Hei Greek ho ngaihdanin anni chuan zodiac sign an tia, arsi lam pang leh mihring nun hi inkungkaihna a ni a, zodiac sign horoscope te kan hria a, horoscope ah chuanin eng nge Pisces hun atangin eng nge an tiha Aquarius hunah kan lut chho tawh an tia, hun thar kan dai tawh a, sakhuana khalaia inkhuahkhirh tlatna i chutiang khatiang chuan awm suh ti suh ti suh inti a, sakhuana atanga inkhuahkhirhna ang kha tunah hianin awm a hun tawh lo. A pawm a nuam lutuk a nih chu. Chu chuvang chuvang chuanin kan thalaite khatiang ang kawngah khan kan lo kal ve lutuk ang tih kha a hlauhawm a. I kum 24 atanga kum 39 inkar hi an tam ber. Aw, Pew Research Center in an tarlan dan phei chuanin 44% lai chutiang rin dan nei chu an awm an ti a ni. Chu chu i. Kan han sawi lang lawk a nih chu ka sawi kim lo nuai anga hun a tlem si a, khati chin zawng kha kan sawi theih mai ni mai sela, a tlangkawmna tak tak atan chuanin khatiang ang zirtirna lak atanga kan him theihna tur chuan tuna kan sakhaw vawn hi chiang leh zualin kan bel deuh deuh anga Pathian Tel lo chuanin mihring hi engmah kan ni lo tih hi kan pawm thlap a ngai a. Tichuanin i Bible leh Kohhranin doctrine kan neih kan zirtirna hi i bel leh zualin hriat i tum ang tih kha ka tlangkawmna ni mai teh sela Pathianin ka thusawi tawi te kan za tam lam nuisawm sak rawh se. Amen.